Sam pakwana lalpa hena chuan ka thin lung zong in lom thu ka soyanga ithil makti zong chu ka hriat tirang nangma chuan kalomin ka hlimanga o nang chungnung ber imhing fakin ka zayang mido tu te chu an tlan chiat vele imma a chuan an peteka an boralani katana om renga le ka thuat hian nangin mitan si a fel taka ro relin lal thut pha chuan I thua namtin izil hawa misuak sual te chu iti borala an ming chu kum khotlai tluana tan I thai bo ta a do tu te chu an mang zowa kum khua tan engma nei lovin an om ta I khoti trio to te chu an ma ni hriat ringna lamin aboral ta boka lalpa ero chu kum khua tan lala a thua alal thut pha chu ro rel na turin abuat saita ani chuan khovel hi fel takin ro arel sakanga thleibik nei lovin mitin ro chu arelang chuti chuan lalpa chu ne chhiana tuar te tan chuan kulbing sang alo ni anga mang anu huna te chuan kulbing sang alo ni ang ti chuan imhing hretu te chuan an ringang che nang zongin lalpa nang ma zong tu te chu I kalsan ngai silo lalpa zai on om chu fakin zai ula mi te zinga chuan a thilti te chu hril ro u thisen chua chal thin tu chuan an ni chu hrereng si thina mire theite aw thom a theihil ngai lo o lalpa mi khongai la thina kong khara ta mi kai chuak thin tu mi hotu te awanga kamang an na hi ente nang ma fakna zong chu ka hriat tir theina turin zai on fanu kongka te chuan imi chandam na hian ka hlimang nam tin chu an khuar khurum siama chuan an pila an len pha ru ka chuan an ma ni ke nge a ok ta a lalpa chu ain hriat tira ro arel ta a misuak sual chu ama kut chuak nge a chuan a ok thina misuak sual te chu se ola an kir leang nam tin pathian theihil mang zong te nen chuan pachia te chu theihilin an om fo lovanga rethei te be se na chu kum khua chuan abo hek lovang olalpa thote mihring main ngam che su se nam tin chu imin hmuwa rorel sakin omro se olalpa an ni chu ti hlaula nam tinin mihring mai an ni ti in hri ro se